Hello guys, tuna uisa thang si lo ol sam si tui si darkar khat chung leka siam min dan kan ron tilang do ni ngun te video hi minaven sak do ni hei hi uisa ke ji khat ania tui achim lo de hlek khian ka leinga a chin mi alovin minute som panga vel ka chuang do ni minute som panga vel kan chuang anga sau boranga chin mi alo tur ani ole minute som panga vel chu kan chuang sau bor ta kukar chin phuin minute som panga dang le kan chuang le dona chumi chung chuan asira hian a kan na tur kan lo chuang lo kanga minute som panga chung chuan uisa hi ano pang ni chuan voi ni voi thum vel a phit anga a min to mai doni uisa chu ole uisa chu hei kan lo chung tangai maya ti chuan a tui tel lo hian a tak chau hi kan la chuak don ni a ve nge chuana mai bo ba là nói lúc tu số đó là tu lúc trong tin là vì là oh hei thei mun na ania a na chang kan la don ni uisa kan tel tur khan nia thei mun ha du lo tan phui nam te po atel thei tho phim khur hle ngai tlak la om hle ni hei hi Pui zong zong o pui ber mai ole tuna chuan kan ui cha siama bol hlo kan tel tur te kha kan lo tilang anga hei hi thing thei mun na kha ania indu chuan phui nam te po in tel thei tho kan ti kha phui nam ani lo pon bu her som te po atel thei tho a chuan meat masala anianga garam masala jeera powder anianga black pepper oma dania powder te chili powder te heng hi kan nei vek lo poin dor hnaya vengtina kan kolchi meat masala garam masala le jeera powder te chu kan nei ni chuan ba khor purun sen purun var le so thing den pol henga hu hi kan tel don ani ui sa siam line ui lo bo char me kan va siam ngal dot mun leo chu po chu tatana ui hi kholaya kan ek tir pona ek hi then le zel tha ni kholai ti top ran kan hmangai chuan en kol lama tan kan la tur ani ole tuna chuan thirbel kan chuanga purun var so thing kan den som ho purun sen kan chan som ho te ka ta hian kan kang do ni masala tenen khan heng ho hi thirbel ka chuna kan tur te kha anita ni uisa po kha na chi nakalak chu kha atel to a ti chon tel tamlu tuk lovin tel kan thak tamlu tuk chuan amom vak dona atok chia kha ngai ve ni purun sen kan thak anga purun sen hi he ai di po hin du chuan in chan theya ti chuan so thing le purun var den som kha he hi grind po theya du chuan na den sok thei bok chuan masala ho kha he hi kan chok rok anga masala ho kha kan thak don ni black pepper ka thaka ti chuan jeera powder ka thak le a chili powder ka thak le a hei chu ain dot dan kher pon angai lova in du in thak masa thei amaro chu tam lutuk thak lo tur ani a masala rim lutuk ani chuanin a ui sarim kha bo ve theya chu wang chuanin ui sa du tak chuan an tel tam ngai lowa a tok chia hi om ve a masala du deuh tan chuanin du chuanin tam deuh po thak thei a ui sa tam le tam lo zirte po hian kan thak tur hian a hril ve bok ti chuanin jeera ka thak le anga a bulami hi chu dal ania dal chhum dan thelo po kan lom mai theya nakina kan lain thril don nia chuanin ti hian uisa min sa kan chhum min kan lak chu kha kan thil kan tenen khuan kan chokanga ti khuanin kan chaw polanga thadewin kan chaw polanga chuan gas hi sima kan dang gas hi kan simanga hei hi minute thum vel ti hian kan kang sokang
ole tuna chuan uisha te purun sen purun var so thing le masala te khan an rim tuina chitin reng anon chhuat ta te hian thenom te pon enge o thenom te chuan an siam ni avan rim tui em em aron ti tan ta ni ole tuna chuan thing thei mu na le uisa kan chum na tui kha kukara voi khat vel kan phit tira ti chuanin kan uisa kana khan ti khuan kan thlak ta kan chokle bor boronga min sa ni wangin amin chu ani deuh to mai do ni ole tuna chuan mabak pakhat chi om ta ba khor kan thla ka nga ba khor hi kan nei rem chang lawa om lo te ni chuan dania po kan thlak theya leng ser po kan thlak the ni kan thu ti hian kan chin phuianga chumi chhung chuan kan du kan lo ti the ni kan zung theya mai zial te po kan lo zu theya in thiar te po kan lo in thiar du the ni ti chuan uisa chu kan lo siam min to mai do ni bao su sa tui rob zong ni bang e cha sa khai ra la chuang i sa ne mai we nam le se ne o tuy tụ tụ chuông lệ la ăn chọc ngao la thiên rô nè bài thiên quang thứ lên hì khát bọc quay là bé từ khá đơn lai bóng thế